airport lo langin nu pakhat hian Cameron bula pathian thu alo hril mola khovel to phun tur soin nam sang sang anin dawanga sarkar le sarkar anin dawang mun sang sanga tramte atla anga hrite aleng anga lirte angingang atia athil soilai chu college student Chloe chuan alo ti boya a thleng don ti a hriat reng chuan tinge ati top mai lo ti in Cameron hi TV reporter ani chumi nu chuan Cameron chu Chloe bula kalin abula thut ve adila voi khat anin huna tang chuan an mi zia ain mil riawa anin kom ngai ngal hle Chloe hi apa birthday lom turin ramdang college akalna tangin alo howang wangani heti lai hian pilot Rayford chu airport ta aron thleng ve chia in nei zungbun chu phelin car atangin alo chuak flight attendant heiti nen in muin airport chunga an lut duna Rayford chu afanu Chloe in amu vele apa chu alo ko ngala Cameron nen ain mel hriat tir Cameron an akal san nu chuan Rayford te pa fa chu thudunin an chanchin an soya Chloe chu apa birthday ya ama ber akal bo le dai tur chu alung oi vaklo Chloe chuan tunge flight attendant iron kalpui kha invain nai ve kanu ihlatel telin kashia alotia Rayford chuan anu chu a mangai reng thu shilin flight attendant chu a ming po hriat lo thu soi Rayford chu akal donin afanu akar chabi apea Chloe chuan apa chu kal lo turin alo nge na ka kal nge yangai tin anin mang thata Cameron le Chloe te chu anin mulea inin ti thiam lo deuh animo ati chuan Chloe in engma ni lo chung ko thilania ti pain lekha a thil zia chu apea kapa ilo pedon nia tina cha thona chunga chuan Rayford chu cockpit a aluta Cameron ron langin Chloe lekha chu Rayford apea an thlok chuak ta chumi nu chuan Chloe chu ina hoin anu le anaw mi pa an lo om anu chuan pathian thu alo shila pathian hroina wanga dam taka in mule thei kan ni hi ati chuan Chloe chuan chu tiang ka ngai thlapei lo ka du thu in ka ron thlok ho a keima wanga in mule kan ni tin anu chu avin zeka thinrim takina kalsan anawin Chloe chu alo zui ve a bazar turin an chuak dun ngal chuti lai chuan flight attendant te pahnih chu an lo in bia a heiti chuan Rayford nen Londona hun hlimom tak an man dun tur thu in ti thei takin alo hril Chloe le anaw po mola an lo thleng to a lam thiam tak lam lai te chu munom ti takin alo en me kani Chloe in abulvel an en chuan anaw kha alo om to lo Rayfe azon nu in ron zorna muna avamua thil ei turin restaurant laman pan anaw chuan ka baseball khel lai I mu ve to em alo tia Chloe chuan te reng mai khovela thiam ber inia lom ti pa in akua thok le khata mit khap kar lekin anaw chu aron bo thuta athom no le abek a lai chi alo om to chuti rual chuan mola no pangjong zong le puitling then khat po an lo bo ve ngalani heti la hian thlona lama po chutiang thovin passenger then khat chu an lo bo ve a an fa te le an thian te zong in an lo buai nuai an thlona chu in herin noi lam panin a thloka passenger mang ang an lo tre chel chul mai Rayford chu cockpit a atlan lut vata flight attendant heiti nen khan an lo om du na ni ko pilot kha mu tur alo om to lo rang takin thlona chu a controla
athunun le theisra mani Cameron chuan thlawna passenger bo asita an thomno chiom chu makti takin alo rikota passenger mang ang ho chu cockpita thilthlen dan zot turin lu an tum Cameron chuan inbeng dai turin alo tia Rayfortan passenger GI boy ho chu an thutna an let le theinan air pressure auna oxygen mask rontla in an thutna an kir le hlomani Rayford chuan invain in thutna thula oxygen mask khavu avek ro atia radio atanga midang biak po an tum chuan atlang theilo chu mai baka cell phone signal a om lova tu ma an be theilo an tal boy to hle heti la hian Chloe chuan anaw alo la zong chara car akhal tu om lo chu dor chunga aron tlan luta Chloe chu asutre pani until ton mek chu misual then khatin rem changa la in midang poisa an lo ruk sak Chloe pon awa chua chuan mi puitam tak mangang le thaba takin an lo zinoi nuaya an chung te bo zong le motor accident nen an khwa chu hun reilo te chungin shrem mun te nawa achang ani ringot man mo taka Chloe motor lu atum lai takin thlona te chin apa kar chu aron su chia a athi pha tre pani Chloe chu in lampana atlan holain misualin abek an lo ruk saka chuta omna chunga tangin school bus aron tlan liam Liam tuar tranpui tura bus chung an bi chuan alo ruak veka anu phone atuma achang thei box si lo heti lai hian thlona chuan Rayfortan an passenger te chu engpo ni se GI boy lo turin alo shila ma se thil thlen dan chu tuman an hrethiam lovani cockpita trapzoi zoin heti aron tlan luta Atrian nu flight attendant ve thau chu a mu zo lo thu alo shil chuti lai chuan Cameron an news sa chua turin video alo la kwal chara passenger then khat te chu alo kom vel warning alarm aron ri a Rayford chuan radar check vatin an zone chia thlona dang alo thlok ani pilot vabiak po atum chuan an lo chang thei box si lo Rayford chuan thlona chu a thei to pin a her kuala an zone aron thlok nen chuan in sulovin an thlona thla atai manani Chloe chuan pona tangin news alo ena an kho chunga thil thleng mek chu ramdanga po a thleng ve tian puang chumi hnu chuan biru turin damdo ina atlan luta naute Mithianghlim anda na chu alo ruak veka damdoi ina nu pakhat dam lo chuan khovel pum puya naute zong zong an bo vek thu alo soi thlona chuan Rayfortan an khol te chu achiang to lo ti a hmu a Cameron nena thlona endik vat turinati Cameron chu hnunglama kalin adak chuaka an thlona thla a fuel leak kang chu an va hmu thei passenger ho mang ang chu heiti nen an lo tong thlamwana chanchin Rayford a shil ngal Chloe chu an in alo thleng chia in chung chu alo re chiapa tui hori sia in bathroom lam apan sawara tui alo chuak tura anu thi chuata alo ombok anu khumbula Bible chu ala a thinrim takin tukverdar thalang ke chuai khopin pona apai chuak Rayfortan ko pilot sana achara achunga chuan Bible chang alo inziak flight attendant bozok po khan ale khabute a pathian thu alo ziak ve bok Rayford chuan anu puin Mithianghlim Lawr hun tur a soi thin chu a hre chuaka chu a thleng me ka ngai heiti bula in puangin
nupui anei thu chu ashila heiti thinrim chu cockpit atangin achuak ngal passenger pakhat afa abo Thut awanga ril rubuai chuan pistol la in midang ho alo tin kuala thil thlen dan soifia turin adu ni Cameron le midang chuan achan an hrebik si lo chuta nu pakhat aron tong chuaka Mithianghlim Lawr a Thleng ani hi ti in naupangte an ni laia an kemna an soi chu alo la hria ni pathianin passenger bo ho chu vanrama cheng turin a hruai chho ani a rin thu a soi pistol keng tunu chu ama le ama inka hluma tuma Cameron chuan lo tong thlamwanin a pistol chu alak sak theita Chloe chu biakina kalin pastor avamua pastor chuan Mithianghlim Lawr a thlen thu alo hril pathian thu chu hrema se arin lo awangin khovela alom thu a soi bok Chloe chuan engwangin nge naupang zong le anu an bo chan a zota pastor chuan khovel chiat na thleng tur laka an himnan wana hruai chhawan ni tin alo chang athil hriat te chu awoi theilova thinrim le ril runa takin biakin atangin a chuak Rayford chuan an trumna tur JFK airport a thok a hmel hriat chu a betlang theia chupa chuan khovel pum puya Mithianghlim Lawr a thlen thu alo hril thlona trum hmuna motor accident le thilpuak chiatam taka oma an trum thei arin lo thu aron soi bok Rayford chuan Chloe beturin Cameron atia ma se ahma dai atang khan biak alo tum ve char toni Rayford tan afanu le khazia chu achiara voin ni hi kashing nuna kalung ngai ni berani ti alo inziak heti lai hiang Chloe chu anu thi or chungin leichung sang taka alon chawa anu biak atum athu awoi lo thina wangin ngai damalo dilani chuti lai chuan Cameron an aron betlang thei hlau Rayford an lo bia in afanu chu akal sana wangin ngai damalo dil ve a inu thu soi thin kha adik vek kan lo oi du lova ti in lung che takin amit tui aron tla a Rayford chu ain ti pachang sham an har san na to dan ashila Chloe chuan in trum na tur aum emang kanin bele don nia tin phone da a adin na tang chuan a chuk thlangal thlona trum mun zong turin ain khal chuaka cockpit atang chuan Rayford an passenger te hriat turin an har san na to dan chu ashila tong trai turin angen ani Chloe chuan atopa thlona trum hun lian vak lo awamua motor khalin apa te lo trum theinan roadblock te chu alo su ko zunga apa a phone pa ngal phone atang chuan aum na chu a han hrila Rayford an trum na tur an hriat theinan eng lian tak thlona tanga an hmu thei tur an mamo thu a soi Chloe chuan barrel tam tak alo hal puaka an ron mu theita thlona ke in lei ade chia chuan ain so deuh chora ain soi chena salutuk chu passenger hlau thongin an lo tre tuar mai Rayford chuan thlona chu gas phur motor su lo deuh chia chain ati ding thei hrama heiti chuan kongkhar aron honga passenger amalte te in anon chuk ngal Chloe le Cameron te chu anin ko a Rayford chuan afanu bula ngai dam adil le a anin ko ngal vong an khopui kang hlua chu an pathum chuan an ena Cameron an khovel atop ta ni hi atia Chloe chuan nilove khovel top in tran na tur chawani alo ti chuai raya